zawih zawih a mahse kan dam chhungin u Nuhbawihi te u Opi te chhungkua hi kan peh hel thei dawn lo a ngaihdam dil tlak pawh kan ni lo va mahse engin kan ngaihdam dilna te ngaihthlak nuam taka min lo dawng sawng te hi kan lawm em em a. Ka rilru hian ka rilru hi a mang a ka beisei loh lutuk thil hetiang hi a lo thleng a ka hun hman liam dan te ka ngaihtuah a Dini a bo tih ka hriat atanga ka rilru na Dini chu ka nau ve ngawih ngawih tih a ka lo sawi thin a bo tih ka hriat rual a an inah ka tlan a ka Awle hei tunlai chu Mualthuam North lampangah kan mit a lo fu thup mai a, a awm ngawih ngawih a ni. Chuanin Dindini thah a nih chungchangah te thu pawimawh deuh deuh te kan hriat tura pawimawh deuh deuh te an rawn puang chhuak a, chutih rualin belh chian dawl lo lo sawi tawk youtuber zingah te pawh a ni nga hetah Facebook lampangah te pawh a ni. An awm thluah mai a kha kha thu dik a rawn puang chhuak a, a hotute pawh khanin khatiang thu dik tawk lo vawrh ching kha chu an chhui chho dawn ni awm tak te pawh a ni a. Heta rawn sawi hian en phawt ta ila Breaking News, H Ramdinpui thattute zinga pakhat zawk Deng Hmingthanga kum 20 chu nimin lam khan rangva in a nghawngah a lo inzai tawh a, zanin dar sarih vel khan darthlalang keh in a pum a invit leh a, pawi a thlen hmain zel tang dang ten an lo dang hman. Police venna hnuaiah civil damdawi in panpui a ni a, thisen a chhuah tam deuh avangin Serkawnah an lo refer a. Tunah hian ICU ah a awm mek, a dinhmun a tha vak lo niin doctor ten an sawi tih hian a rawn darh nasa khawp mai a. Chuanin news lampang hianin bengvarna lampang hian a rawn sawi chiang a, thudik a rawn sawi chhuak a ni. H Ramdinpui kum 15 Mualthuam North thih tual thih chungchanga thudik tawk lo a darh an rawn ti a, Police hmaa Ramdinpui thattu nia inpuang Deng Hmingthanga kum 20 Mualthuam North chu Police venna in Civil damdawi inah awm mek nia post a awm. Hei hi thudik tawk lo a ni tih bengvarna chuan kan zawhte atangin kan hria an rawn ti kulh a ni. Police leh Prison Department atanga thutawn danin Deng Hmingthanga hi amah chu a lo intipem hman deuh a, a pem hlek ang chi nimin khan damdawi inah an hruai a, zelah hruai let leh nghal a ni. Lalneihkima kum 34 erawh Lunglei Police in thu zawhfiah atan zel atangin an la chhuak leh an rawn ti a, finfiahna awm lo rin thu hi chu i post lo ngam ang u tiin min rawn ngen bawk a ni. Pawimawh khawp mai a, an rin thu te ni thei awma kan hriat te maw tam tak hian a rawn sawi phawng phawng tawh thin bawk si a, khatiang ang a rawn sawi phawng phawng thin ho kha insiam tha ru tuna in thuneitute hian in hman la dawn tih thawm te pawh a awm a. ah mipui rilru hruai kawi thei ang chi te ah kha tuna mite pawh kha a ni a a bik takin ah denga chhungte tan phei chuanin maw rilru kha a buai map dawn tih kha a ching reng a ni. Tuna kan hmuh ang khanin darthlalang keh themin a pumah a invit a tih te ah khang te kha a chhungte tan phei chuanin ah hriat te kha a nuam dawn lo a ni tih te pawh kha a ching reng a ni. Tah khan thil nihna bak a maw kan sawi fo thin te khatiang rawn chhuah ching ah youtuber ah te pawh hian an awm a ni kha kha. Ching lo turin hma ka rawn ngen duh chu maw thunei tuten hma an la chho dawn a, thu dik tawk lo hemi media lian zawk tena a rawn post emaw khatiang ni lem lo ang chi a khawimaw laia an post viral tih vel mai mai ah kha chu thunei tuten an chhui chho dawn a ni tih ah khanin lo hri lo innghat ngam ila maw lo amen thei mai ila lo post vak vak emaw lo tih viral chiam emaw mipui tibuai thei chi ang khanin post lo siam tawh lo turin. kan inngen nghal a ni. Chuanin a pawikhawihtu zinga mi Manei a nupui khanin inphah hniam takin ti hianin ngaihdam dilna te a rawn sawi chhuak a, hei hianin mi tam tak rilru hneh a, maw mi tam tak min ṭah tir a ni. Chutih rualin Dindini nu leh pa te Pathian hmel anmahni atangin a rawn lang chhuak a, maw an ngaihdam thu te thil tisualtu te, an ngaidam hmak a ni tih a kha hei ti hian video te kan hmu a mahni a nupui a rilru puitling khawp mai a huai sen bawk a a inphah hniam thei bawk a a thil sawi mi tam tak mittui ti tla tu hi en phawt ila kan sawi chho zel dawt nia. Em em pawh ka nei lem lo va tlem a zawng inthlahrung deuh chung chiin kan lo ding ve lawk ang a helai hmun rawn thlen leh hi kan hup phurh a kan zak em em a u nuhbawihi te chhungkua hmel hmuh te hi kan hreh ngawih ngawih a kan rawn haw dawnah pawh kan fate phei chuan maw. Malthuama awm ka duh tawh lo, haw tawh lo vang u an tia an tap zawih zawih a. Mahse kan dam chhungin u Nuhbawihi te u Opi te chhungkua hi kan peh hel thei dawn lo a. Ngaihdam dil tlak pawh kan ni lo va mahse engin kan ngaihdam dilna te ngaihthlak nuam taka min lo dawngsawng te hi kan lawm em em a. Ka rilru hian ka rilru hi a mang a ka beisei loh lutuk thil hetiang hi a lo thleng a ka hun hman liam dan te ka ngaihtuah a Dini a bo tih ka hriat atanga ka rilru na Dini chu ka nau ve ngawih ngawih tih a ka lo sawi thin a bo tih ka hriat rual a an inah ka tlan a. Ka lo ṭah nasat zia te, ka mittui tlak nasat zia te, mut hmuna ka rilru a luah zia te, ka men chhung zawng hian Dini hian ka rilru hi a luah ṭhin. Khang hun zawng zawng a ruang rawn thlena ka lo ṭah nasat zia te ka inngaihtuah phei kha chuan hetiang hian ka pasal a tel ve tih hi chu hria ila aw, ka kal lo tawp tur ka ti vawng vawng a, ka zak em em a, sawi ngaihna pawh hi ka hre lo. Ngaihdam dil dan chu u pawh hi ka thiam lo va mahse engin Pathianin in rilru ah hna min thaw sak a, tha taka min lo chhuahna min lo ngaidam thei te hi thinlung takin lawmthu te hi ka sawi duh a, chumi bakah chuan kan khawtlang hruaitu zawng zawng te YMA leh kan VC lam te. Kan khawtlang tlangval, kan khawtlang mi zawng zawng te kan chungah in tha em em a, kan khatiang dinhmun kan ni tih kan han inhriat khan kan kan in leh lo te pawh engkim kan chan zo dawn ta nih hi tih rilru puiin kan awm a, amaherawhchu kan kan khaw tlangval te pawn zah an ngai a kan chungah engmah tih an nei lo va Mualthuam khua te hi Mualthuam khua zawng zawng chungah te pawh hianin thinlung takin lawmthu hi ka sawi a kan tan chuan Mualthuam hi kan khua a ni reng dawn a a hlu an hlu ka tia. A tan tirah ka rilru ah kha chuanin Mualthuam hi kan chhuahsan vang vang a ngai dawn a nih hi, heti chen ka lo awm tawhna ka khaw nuam ti em em ka chhuahsan dan tur hi a va han hreawm dawn tak em tiin ka ngaihtuah a. Mahse engin hetianga khawtlang mipui te in thatna ka han hmuh hian He kan thil pawi khawih ah hianin Mizoram mai pawh ni lo, khawvel hi a deng chhuak tak meuh meuh a ni a, khawi hmunah mah hian keini chhungkua hian birukna hmun tur hi kan va nei dawn lo em tih hi ka rilru ah hian a awm a, amaherawhchu Mualthuam khawtlang te in that zia, in fel zia ka ngaihtuah hian Mualthuam khawtlang ah bak hian himna tur kan nei lo a ni tih hi ka hre chiang ta a. Mualthuam khawtlang te pawn kan chungah theih tawp a zah min ngaihsak a, that min chhuahsak zel tur te pawh khan kan ngen bawk chu a. Tichuanin hetiang dinhmun kan han din a, kan khawtlang hruaitu ten venhimna tha tak min pe a, kan inah an rawn kal a, kan himna tur zawkin ruahmanna fel fai tak min han siamsak a. Ram lai tui lamah kan VC te lamin an motor ten min thlah a sati laiah engmah harsatna leh buaina awm lova min thlen te kha thinlung takin lawmthu kan sawi a zan inah kan rawn haw dawn a kan rilru in a huphurh tih ka sawi tawh kha kan huphurh ngawih ngawih a mahse engin hei khawnge kan VC kan VC secretary khan Min lo hmuak thlap a tihian helai hmun thlengin min rawn thlah leh te hi kan VC te chungah pawh khanin thinlung takin lawmthu kan sawi a ni tih kha kan sawi tel leh duh a, U Opi te chhungkua thinlung tak tak a min ngaidam a, min ngaidam chhunzawm zel turin kan sawi bawk a ni e. Aw tuna kan hmuh ang khanin rilru khawih khawp mai a ah tikhanin ah pu Opi a te Dindini nu leh pa te nen pawh tha takin an inbia an inthlah thei a ni tih pawh a chiang viau a awm e ah engpawh ni se nia pawi khawih tute kha chu thu hran an ni a an chhungte erawh hi chu hetah mipui nawlpui pawh khanin a lo va deuh saw emaw lo va kah zui chiam kha a tul lo a ni tih a kha a hre hram ila a tap zawih zawih in inphah hniam takin ah thupa te chawi a sawi pawh kha har dawn tih chiang a ni aw ngaihdam han dil teng te hi ah mihring nih phungah hian thil har tak a ni a amaherawhchu ah engmah thiamna kan nei lo e. Min ngaidam hram teh u tia inphan hiam taka khatianga a rawn che han hmuh khanin rilru a khawih lo thei lo a ni. Enge in rilru a lan dan te maw khalaiah khan lo sawi ve ta ula. Chuanin Dindini pa ina a thu rawn sawi mi tam tak rilru hnehtu ha Dindini pa hi Pathian mi lo ni e an tih sup sup na video kha en ve leh phawt ta ila. An nu leh pa pitar putar an ni ve tawh a, nupui fanau te neiin tin awm ve tawn fate pawh tak te te an la ni a, an lainat awm hle mai. Kan hmel te min hmuh hreh nan an hmang ang tih te hi ka hlau a, keini chuan kan hmel hi min hmu hreh lo sia la, a inhmuh hreh nan hmang lo ila tih lai te leh hei tuna deng nu leh pa te pawh kan u leh nau te tho an ni a, a hreawm ka tihpui ve a ni. Tunah phei chuan ka tawrh ang che a nain an tuar ve let lai ka hmuh ten ka khawngaih let ding zawk a ni tih te kha an belh ve lawk duh ni chu an lainat awm khawp mai ve tho in a tih lai te kha misual chu misual in an kal tawm a se an chhungte leh zel a rilru hreawm lutuk an awm tur lai hi Ka khawngaih let ve leh tawh a nih chu. Hreawm pawh ka ti ve khawp mai an ni chan hi an nu leh pa te pitar putar te an ni a, rilru thla bar an awm lai tur te kan mit thla pui a, lainat awm ve khawp mai a, tin sawi leh ta thin ila tawngkam mawi lo te pawh lo ni mai thei a, ih Pathianin kan sawi sual chu min ngaidam sela, khami misual kan zawn lai ti mai a, tual taktu kan zawn lai ka tawngtai velna ah pawh hian. Pathian hian misual te hi a chungah action la dawn a, Pathian kei inphuba lak chu Pathian a la dawn a ni tih lai hi ngaihdan ka nei a, anni pawhin Pathian hmel te hi hmu thei sela tih te hi hmu theih nan hmang sela a ropui khawp anga tih lai te ka rilru a Pathian hian tawngtaina te ka lo hlan ve thin a ni tih te kha kan sawi belh ve leh lawk a nih chu. Awn pahnih hianin a bikin Manei a nupui leh Dindini pa te, Dindini nu leh pa te tih hian inpawh takin an awm ho a, hei nichina rawn sawi ang khan Manei a nupui te pawh khan a rawn sawi ang khan Mualthuam a kan in leh lo ve te a chhe vek dawn a nih hi engmah chenna in pawh kan nei dawn lo a nih hi tih thleng te khan an lo ngaihtuah a. A kha mai piah lamah khan ah khawtlang mipui te an zahawm si a mualthuam kan lo awm tawhna khawnuam ka ti em em mai te kan chhuahsan a ngai tur a hi ah tih khan rilru na takin an lo awm a ni amaherawh chu mualthuam khaw in lungrual zia te an inpum khat zia te hmangaihna a nasat zia te hmangaihna a len vel zia te a takin kan hmu a maw Zoram mipui te ah tlang tina khaw hrang hrang ah te awm te pawh hianin kan entawn te pawh kha. A ngai viau dawn tih kha lang reng a ni. Chuanin Dindini nu leh pa te an rilru a puitling khawp mai a. A tirah thu viral hrang hrang te phei kha chu thinrim a, maw han tawng chhuah bawng bawng la tham lawih kha viral nasa a ni. A thenin a nu leh pa te a pa phei hi chu lo va perh bawng bawng ang chi te kha tam khawp mai a, amaherawh chu Pathian mi an nih zia te anmahni a phuba lakna aiin ngaihdamna an ngah zawk a ni tih te pawh hei takin kan hmu a ni. Chuanin eng nge in rilru ah lo lang maw Pathian hmel a lang e in lo ti ve em comment na lamah khanin lo sawi ve leh sup sup teh u.